Tun tuma kan ngaihthlak leh tur thupui chu Sakawlh ki nei Beram no anna nei chu tih a ni. Thupuan bung 13 a thil lo thleng tur sawina ah chuan sakawlh pahnih tih lan a ni a. Pakhatna lu sarih leh ki sawm nei chang khat atang chang sawm a mi chuan Rom Kohhran Pope kaihhruaina a entir a. Pahnihna ki pahnih nei Beram no anna nei chang 11 tang 18 hian USA a entir a ni. He hrilhlawkna hian thu inkala ngaih theih mak tak chu a sawiin a lang. Rinhlelh rual loin USA hi zalenna duh ram, sakhaw zalenna kulhpui a lo ni thin a. A mipui rorelna kalphung, beramno nunnemna ang tak sakhua leh sawrkhar inthliar fel dan te, mimal zalenna a ngaihhlut sak dan te, a bik takin sakhaw biak danah te, Heng hian khawvela hnehchhiah ho zawng zawng tlankhawmna a siam a. Chu bakah khawvel puma Adventist Kohhran hmunpui din nan he hnam ropui leh thil ti thei tak hi Lalpan a tha tih a hria. A tuipui kam inhawng zau tak atang hian vantirhkoh pathum thuchah puang darh turin khawvel kil tinah mihring leh hmanraw tinreng thawn chhuah a ni. Nimahsela, he hnam ngei hian hun tawpah chuan khaw dang hawia Rom Kohhran hnung zuiin tih duh dahtu a la ni ang. He danglamna mak tak lo thleng tur hi Thupuan bung 13 chang 11 atanga 18 ah kan hmu a. Thupuan bung 13 hrilhlawkna hian Beram no ki ang pahnih neiin a entir thuneihna chuan lei leh a chhunga awm zawng zawng te chu Keite ang sakawlin a entir, Pope thuneihna chu chibai a buk tir ang tih a puang a. Ki pahnih nei sakawlh chuan leia awmte hnenah chuan sakawlh lem chu siam turin a la hrilh ang. Chu chang ni lovin mi zawng zawng a lian a te, a hausa a re theiin bawi leh bawi lote pawh sakawlh chhinchhiahna dawng vek turin thu a la pe ang. Thupuan bung 13 chang 11 tang 16 ah kan hmu thei ni. Beram no ang sakawlh ki pahnih nei United State aia awh a ni tih chu tarlan a ni tawh a. He hrilhlawkna hi United State in Sunday serhna Rom Kohhranin a thuneihna chhinchhiahna atana a lo hauh tlat chu a lek koh hunah a la thleng famkim ang. Ram pakhat chu ram pakhat chauh chuanin he hrilhlawkna thu sawi te hi a ti famkim thei a, chu ram chu United States of America chiah hi a ni. Pathianin hna mak tak a thawhna leh a chunga Pathian nung venhimna thlenna ram chuan Protestant nihphung bansanin a dan siamah te sakhaw zalenna nek chepa Rom sakhaw tih dan chu a zui laiin Pathian erawh chu a mi rinawmte tan a thawk ang. Rom nunrawnna chu tih lan leh a ni ang a, mahse Krista chu kan inhumhimna a ni ang. Pathian dan bawhchhia a pawp zuitute dan siam keng kawhin kan hnam hian Pathiana felna inzawmna chu a chhu chat ang. Kan hnam hian a dan ding lai nihphung a thlauhthlak thak a, Sunday Law a siam hun chuan Protestant te chu Pope zuitute nen kut an insuih ang a, nunrawnna atana hun remchang rei tak a lo nghah tawh thar thaw lehna tha tak a ni mai ang. Kan hnamin a rorel khawlah mite chhia leh tha hriatna leh an sakhaw zalenna do dala Sunday serhluih tir dan ni sarihna chawlhni serhtute dal nan a siam hunah kan ramah Pathian dan chu engmah loa chantir a lo ni ang a, hnam pum helna chu hnam chhiatna in a zui ang. Setana tih dan anga thil tia hnam a hel hunah ram roreltute chu Setana lamah an tang vek ang a, sual tehkhawng chu an ti khat ang. Hnam helna chu hnam chhiatna hmahruai a ni si a. USA a chengte chu duhsakna tam taka vur an ni a. Sakhaw zalenna an nek chep chinah Protestant chu Pope hnuaia a inpek a, an sualna tehkhawng a khah hun chuan hnam helna chu van lehkhabu ah chhinchhiah a ni ang a. Helna rah chu hnam chhiatna a ni ang. Setana chu mihring hmangin a thawk a. Dan tih danglam tuma Sunday serhna siam tumtute hian a nghawng tur an hre tlem hle a ni. Buaina chu kan hnaih ta hle a ni. Mite an muthilh laiin Setana chuan phur takin Pathian mite chungah khawngaihna leh lainatna lantir a nih loh nan thil a ruahman. Sunday serh thu hian thim hnuaiah hna a thawk mek a, hruaitute lahin thubul dik tak an thup a, he Sunday serh thua thawk ho tam tak te pawhin a tum tak an hre lo. An lan dan leh a thil tum te chu a Kristian hle a, mahse a aw a rawn chhuah hun chuan Dragon zia a lo lang ang. Thupuan bung 13 a sakawlh pahnih kan hmuh zinga pakhat a pahnihna zawk Beram no ki ang ki pahnih nei chungchang sawina a ni a. He Beram no ki ang ki pahnih nei hi USA kan tih mai tuna khawvel ram ropui ber lo entir tu a ni a. Thupuan hun lai khan America chu a la chhuah si lo vangin chu chu engvange Beram no hmel a rawn put tir kher kan tih chuan Engvange Beram no hmel a rawn put tir kher kan tih chuan Beram no hming kan tih kha maw Beram no ki ang a rawn tih kha bawng ki ang lawi ki ang nirin Beram no ki ang a rawn tih chhan chu Beram no nun nemna ang a nun nem zaidam a ni a ki pahnih nei chuan rorelna pahnih fel fai taka inthen hrang lalna a lo entir a ni. Chu chu US khu sawrkharna leh sakhuana hi fel fai takin rel a ni a. Tichuan Sakhuana lamah pawh ni se, tumah, tuman an thenawmte an ti buai thei lo tihna a nih chu. Eng pawh a biak thei a, lungte pawh a biak thei a, lungpui pawh a biak thei a. Tichuan, chawlhni ah pawh an buai lo a ni. Duh tuhin America ram khu a zalen em em mai a ni. Chu chuan a nun nem zia a lo entir ta a nih chu. Amaherawh chu thupuan bu 13 chang 11 atang kan chhiar chuan, A tawng hunah chuan dragon tawngin a tawng ang a ti a, dragon tawnga a tawng hun tur chu kan hma lawkah hian a ni dawn a ni. Tichuan tunah hianin nichina kan chhiar tak ang khan kan hre theuh ta a, muangchangin kan rawn chhiar a. Sunday serh luih tirna tur dan siam chhuaktute leh vawiinnia serhtute pawh hian a nghawng tur hi tlem te chaw an hria a ni. A chhan chu Sunday serhna tur atana bul lo tumtute khan a chhan dik tak kha an thup ta a nih chu. Tichuan, nakin lawkah ringtu ni lo milem bia, ramhuai bia te ho zawng zawng pawh hi an za vaiin Sunday ni khat serh tura thupuan a nih hunah anni hian eng thil nge thleng thei tur aw an Kristian puite Sunday serh lo an awm si a, chung ho tan a buaithlak thei ang tih lampang khan ngaihtuah dawn lo va. Ram thatna tur emaw, sawrkhana tha tur zawkin emaw, economic lampangah ram a kal tluang zawk dawn emaw tih nga tih ngaihna nen khan he Sunday serlutina dan hi lungrual takin an thawk ho dawn a ni. Amaherawh chu chumi lo thlenna tur atana he sakawlh pahnihna ina A va zawm tur Rom Kohhran sakawlh hmasa ang lema siam tir theihna tur atana sakawlh hmasa a va pan tur hian thil tum hran daih a nei ta a. Chu chu Pathian dan bawhchhiat a mi a tam thei ang ber Sunday serh luih tir a Pathian chawlhni dik bawhchhiat luih tir kha a thil tum a ni ta a nih chu. Chu chu mi tam tak khan an sual vang te ni chuang lovin kha thil kha hre lovin an amen dawn tihna a nih chu. Amar chu he Sunday Laws serh luih tirna dan hi a rawn chhuah tak tak hunah chuan mi tam tak chu an rawn harh chhuak dawn a ni tih kan hmu bawk a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a, sakawlh thipui khawp hial tura hliam dam leh tuna Vatican-a Pope khu an ti mai ang chu Pope rorelna khu mi tam takin an zui leh theihna turin sakawlh lem a la siam tir dawn a ni America hian. Chumi chu Sunday a la serh luih tir dawn tihna a nih chu. Sakawlh lem a la siam tir anga chibai a la buk tir dawn a ni. Chu chu Sunday a inkhawm duh lova Sunday serh duh lo tute zawng zawng chu thah thu pek a la pe hmiah dawn a nih chu. Chu chu ni vangin sakawlh lem chibai a buk tir anga tichuan sakawlh hmasa hliam dam leh chu Pathianah a biak tir vek dawn tihna a ni. Chuvang chuanin he kan hma thil lo thleng tur hi A rap thlak dawn lutuk avangin vawiinniah hian Bible kan zir chian a ngai em em. Thupuan bung 13 te hi aw lup taka kan zir ngat ngat a ngai. Chutiang a nih loh chuan he thil lo thleng tur a ruka thim hnuaia an thil tih nakin lawka rawn lang chhuak tur hi kan hriat thiam loh chuan. Nichina kan chhiar tan khan an thil tih dan te chu a sakhua dawn a Kristian dawn em em mai ni maw? Tha em em ngil neihna hlirin a khat dawn a ni. Sunday serh tirna dan an puan chhuah theihna tur hian Pope leh America an inzawm hunah vawi leh khatah kan inzawm ta tiin an ti hluai dawn lo va, mi zawng zawng kha a tha thei ang berin, awi awm thei ang berin an chei bawl phawt dawn a ni. Chumi hnuah chauh chuan tih luih tirna dan hi a rawn chhuak dawn. Chu chu ni vangin mi tam tak tan hamthatna te malsawmna te nih dawn avangin rinhlelh a har dawn a ni. Chutiang khawpa thluak hmang chuan tunah Setana hian hna a thawk mek a ni. Helai hian pawimawh deuh mai chhiar ka duh chu, ka rawn chhiar nawn leh duh chu. Mite an muthilh laiin Setana chuan phur takin Pathian mite chungah khawngaihna leh lainatna lantir a nih loh nan thil a ruahman tih hi a pawimawh hle in ka hria. Vawinia ringtu, ringtu tha in ngai keini ho te tui taka kan muthilh a tih hi zan muthilh chauh ni lovin Pathian thu ngaihsak lo, mahni lungawi awi lungawi kan neih khawvel rosum kan in tha leh kan motor ten min tih lungawi hliah hliah a, Bible chhiar na chang pawh hre lo, tawngtai na chang pawh hre lova chawlhni rawn thlen vel a inkhawm tawp Bible ken leh tawp ang rilru kan put lai hian kan ni kar tluan a. Hun kan hman lai, Bible pawh kiang hman lova hun kan hman lai hian Setana chuan mite bum tur leh thlem turin hun awl a nei phal tawh lo tihna a nih chu. A chhan chu Pathian khawngaihna an hriat loh thak theihna tur khawpin, khawngaihna kawngkhar a nih thleng pawha inchhir theih loh tur khawpin khawvelah an at theihna turin an khawvel duh zawng kha Pathian Setana chuan an pe ta char char a. Tichuan, khawngaihna kawngkhar thlengin khawvelah mite hnuh luh a tum tihna a nih chu. Chu chu Setana hian tunah hna a thawk mek a, keini ringtu intih te hi Bible kan zir ve ngat ngat a kan tawngtai a, chawhmei tawngtai te, tleivar tawngtai te hi kan tih mawlh mawlh a hun tawh a ni. Setana lah hi a hmanhmawhin a la harh vang si a, nang leh kei hian tih ve mai mai a sakhuana Kristiana kan vawn chuan a pawi dawn a ni tih hi kan hriat thiam angai a ni. Chuvang chuan he vo lawkna thu te hi nasa taka puang turin Lal Isuan mitin te min tir a ni. Puang thei turin i buatsaih ang u. He sakawlh ina a thil tih tur a rawn thlen tur hi puang dar zautu leh puangtu mahni theuh pawh chhanchhuah zingah kan tel theihna turin Lalpan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.